Dipak chuan a fanu school lama vatla in sipai bang ania sipaya bansan nu chuan dor pakhat nei ve in anupui le fanu chu har sa takin a chom ve a dipak hian ni tin dor ngak thrin dor tu ero anei tlem thei viau maya in chete nei ve in anupui fanau te nen chuan lim takin hun an hmang ve thina sipai ada ulo mang thiam lo ani thina wang khan sum khol sa engma nei to lovin ador chu an chung ko ei bel ber ani ve a dipak hian an khua chua sana khopui lama eizon mai chu aril ruk ve bok ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khoi ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in sum lo sham ang u an dipak chuan ador hong ve le to in shalahar ema wang chuan dor luaman tharuk lai abato a ador luana pa chuan baron thringin dor luaman min pek lo chuan ilua chunzom thei to lowang I dor bungrua po hi kanei vekang ti inawawa dipak chuan poisa pek tureng ma nei lovin dor nei tu pa chuan ador bungrua chu ba aya achu sakta ani an dipak chuan anupui rakhi ne na an dora chan thu thrilin Mumbai lama na atam deuh dona kan chung kwa hian kalve mayang ti in na hrila rakhi chuan sipai zom le maila munpui lama kaltop chu kan re theilu tukange ti in a changa dipak chuan ka thian pa oma ani chu kan belanga in lua tur le na chu kan mu ve ngal mayang sipai tran le chu ka zuam to lo ti in a changa rakhi po chuan a pasal thu chu nial ngam bik lovin sum tlem te an nei sa nen chuan nun nuam zok nei turin Mumbai khopui lam chu panan tumta ani an dipak te chung kwa chuan ke in an chena thingtlang khotero te chu an chua sana ke ngana kalin motorem chang chu an muwa Mumbai khopui lam chu panin reilova an thlenga khopui liana chuan khosaka harsa ti hrema se na tho tur po atam ti an hreve a dipak chuan anupui le fanu chu ril trama da atum big lo ani dipak te chung kwa chuan pan lam tur po hrelovin a thiam pa driver ni thin salim chu a che na veng nia a hriat na lama chuan an zong ri stopa a ming le an tho thin mang chuan zong in tu man an hrelova dipak chu beidong le in mi pakhat vinot hian a hriat thu a lo hrila in thiam pa salim chu na a thoka niang in lua turin mamo emni ti in dipak chu azota dipak chuan an mamo thuwa changin vinot chuan in lua tur ka hrialom ka hruang cheu ti in pa ngai tak pakhata chuan a hruaya in nei tu pa ne na chuan hei in ruak hi lu an duwa irem ti in azota in nei tu pa chuan lorem ti in dipak chuan an sum nei zong chu a pe nga la thakhat luaman vel chi sum lo nei in vinota chuan pona kan lo nga kang che ti in an kalsan deya rakhi po hlim ve hle in lua tur beran nei chuan adang chu tho chua mai an hupur big lova rakhi chuan an in thar chu phiat vain tlangwal pani rong hnoi thrin an lokala rakhi chu an pute chore moti in ni nu a local le zok ro phia faya langai lo ti in an hrila rakhi chuan he in hi kan lu alom tia lo changin tlangwal te chuan in nei tu pa chu an khol nga la in nei tu dik tak te chuan tuma an lu tir lo thu hrilin dipaka te chung kwa chuan bum an toka in chu chua san vele nga lin an nei zong an chana dipak chuan police station lama an thilton chu report tumta ani an dipaka chuan a sum nei zong chan vekin police station a chuan an kala a thilton chu report in police lampon ti thei an nei tlem viau maya rakhi bula chuan mei che pakhat suda I chu thu ve in an in koma suda I chuan khongai mel viau ma se ti thei nei big lovin station chuan chua sana kalna turan nei lo baka sumeng ma an nei lo wawang chuan an te ya te chu rila tram du tia ngai tu in kong sira chuan an chung kwa in an mutopa dipak chuan an upui le fanu chu khongai viau ma se sumeng ma an nei lo wawang in ti sak thei an nei big lova an chung kwa chuan hre om an tuarta ani atu khua avara dipak chuan na zon mai angai don ti hria in lua tur po chu an ngai tu angam to lova poisa pek lok tur nei lo chuan in lua tur mu a har ti hria in station lama anupui thian char suda I kha na ron muwa
rakhi te chung kwa chu khongai vele in kalna tur dang in shelawem ni ti ina zota Deepak ate chuan panlam tur po an hriat lo thuwa changin sudai chuan a in lama chuan a hruai howa ei tur te pe in thavak lo in lua du chuan man tlom te a lua tur ka hriat ti in Deepak ate chu a hrila Deepak a po chuan du thlan tur kan nei hleiniam ti a changin me in saklai a chuan a kalpuya bangmu malpo nei lo chu kar ni chunga tan cheng zani lakin an thian nu puina mangin an lua theita ani Deepak chuan na zongin ni leng chuan a vakwala ni masela a thom tok na engma mu theilo vin a beidong viau maya bang nei lo ina an khosati chu hreve in ei tur leina tur poisa engma an nei to lova na mu theilo wa wang chuan beidong taka ho ve in zanri atan tui sikan ringa anu puile fanu chu ril tram taka da in ei tur an nei lo wa wang chuan an mu la Deepak chuan na chu atuk lama zon le atumta ani atu kaniya Deepak chuan in hlona tur bu hlovin cement bag pu in leng chuan huna manga anu puile fanuwa ngai tu ema wang chuan thore pakhat ma nei lovin ni chu aliama Deepak chuan ei tur chang pathum honin anu puile fanu chu apeya pa ber chu khuna sa ve hle in cement khu a hak nem ema wang chuan a ritlang ve nga la rakhi chuan a pasal din mun chu sa thiamin a thian nu sudai kha amuwa na kama mo eng na po ka thok thei vekang kong min ko mu te tia zo tin suda it chuan night club lama lamin na ka thok thrina I tho ve du chuan kan pu ka mu pu yang chati ina hrila stripper na thok tur chuan suda ite pu chu an va mutta ani arakhi chuan suda ite pu chu va mu in atlap lama lam ve tur chuan adila suda I boss chuan ilam thiam ve donem ni han lam chin phot la tia hrilin rakhi chu alo zeiro phian maya pu ber chuan makeup mangna sala ti chuan I lo thok ve don ye ti ina hrilla rakhi chuan makeup man ngai khopin ka chhia ni mo tia changin an boss chuan makeup mang lo lama phal lova rakhi chuan na chu munga lin na thoka a ho nu chuan trapin ke e sang dova a in ngaya ni masela suman nei lo ema wang chuan stripper na chu thok ve ina pasal ne na athil ti chu hril atum bok atu kaniya rakhi chuan a pasal ne na poisa a tho chu chu pe in Deepak chuan eng tia in nge ti ina zota rakhi chuan tlap lama alam ve thu chu hrilin Deepak chuan mi padang ma alamin na I thok mo I va khoi ve ti in hawatuma ni masela an sumpai din muna that lo ema wang chuan haw nangam bik lo vin rakhi chuan na pa ngai tak I mu huna ka chol san vele mai dona lom ti ina hrilla Deepak chuan anu pui chu ti vak ngai na hrelovin na chu zona tum le ta ani Deepak chuan chanchin bu chu en wangwangin security na ruak chu amuwa deal ve ngei tumin ASB office lam chu apana na deal chu lo ve trovin atula chuan Deepak chu abia a kan na hian taima ka ngai ba ka silai man thiam te angaya dun chan theina ania oti ina hrila Deepak chuan sipaya ni thin thu hrilin har sana engma anei lo thu ina changa atula chuan kan company hi ru hovin silai ni min suam fawa sipai ni thin chuan naktuk jingdaria ta local lela kan pu ka mu puyang che nai mu chuan thakata sing khat sanga I hlo theyang ti ina hrila Deepak pon na chu mu ve ngei tumin thei top chu atum ve bok rakhi pona na thok ve zelin an fanu chu preschool lama an da thina mi ho sa ti lom chuan hun mang ve zelin a in pen parna sa thei viau maya a pasal chuan a na chu du pui lo ma se ti ngai na a hri big lo ani atu kaniya Deepak chuan atula chuwa mule in an pu ne na atula chuan hruaya tuma I thom no hi a hlui to em ai ti ina in thak na tur chu apeya an office lama hruain an boss ber chuan zona chi hrang hrang a lo zota Deepak chuan thataka chang thei zelin atul chuan sipai tang thina ni thu te a hrila Deepak chuan fiam tu tho zawin an puril ro po chu a mina na chu mu ve ngalin Deepak a hlim ve khop mai Deepak chuan form dongin an na chu an thok tran nga la pistol pai ngai in an company bungrua chu an va deliver thina bungra sem le lak chu kopin eng thil nge an lak Deepak khian a hrengai lova an office a chuan lu thei lo na room pakhat nei in an boss si alu thei thina Deepak pon an boss ti lom tumin tai matakin na chu a thok ve zela atul ne na chuan kan lu ve thei lo na room a son enge an da le tia zo tin
atula chuan sum thanem tak anda ka ring ka hrethui bik lo pu che in a hriang ti in a changa room ser hrana chuan bom an kam thu hrilin karvar pakhathir an mani chu en thla anga an ngaya dipaka bungrada chu benga lin ron la chuak ri su ti in a hrila ni ma se la kar chu kal le mai in dipak chu a ko chuak ka atul hi a boss ni ma se atul pon an company thil a hrenem vak bik lo ani arakhi chuan an fanu chu preschool lama thla in na thok turin a chua san thina in lama mani chawada ai chuan a himjok ti hria in poisa chu an khol ve zela in pa ngai ve tak lua chu an tum ve bok dipak chuan a hna thok ve zelin harsan na lian tham engma an la tok lova atul pon ring ve to hlein dipak chu a treat do renga na a tho that ema wang chuan atul chuan night club lama kal tur chuan a soma dipak chuan du chi lo ma se atul na ti lui tlata wang chuan zui ve in club chu an thenga atul chuan thiam pathum lo nei in tlapa chuan zu an ina dipak chuan zu chu in du chi lo ma se anu pui chu lam turin a ron chuaka dipak chuan anu pui lam na tlapa akal ti hre chuakin ayan thangam lova mi pati sa chak na ti so sang thei zonga anu pui lam chu en har ti hle in aril rutot lutuk chu zu a in veya mi padang ho chuan trong kam bol lo tak takin anu pui lam chu an soi zuya zan khata ta ning za man tak niang motia soin dipak ril rutot chuan zu a in ve pha a zu chu introvina du puya wang chuan a lungai ani bermai an dipaka chu rui na pa ho in anu pui mutui lai chu akai hara tlapa mi pahma ilam danang khan kabula lam ro ti in a hrila anu pui chuan tham nok nok in poisa kan chung kwa in kan mamo wang chawa lam kani ka tiang hiam min ti reng reng su mi hosa ni ila tiang khan ka ombik don em ni ti in a hrila dipaka chu in ngai tu harina anu pui le fanu chom zo lo wang chuan a in ngaya anu pui chu ngai dam dil mol molin engtika emot chuan nuam sa takin kala da ve yang chau ti in a hrila a ruilung puam chu aw vak vakin anu pui pon a thlem na sa ve khop mai atu kaniya dipaka chuan a hna thok le in motor dum pakhat hian an motor chu a zui tlata atul chuan pengla min la zui chu min suam tum an ni mai ti a hrilin an penga kar chuan zui to lovin ngai thatak chuan an oma bana hun chuan atulan leng turin a soma kanu puiron mu ve ro zan re iron ei nga langa ti a somin dipaka chuan a hnar thei lova atul te na chuan lengin zan ri an ei nga la atula pon dipaka chu ngai na to hle in mi thatak ani ti a hreto bok an dipaka te chuan an hna chu thok le in ni khat chu ri lo manga sumdong thin te bungrua chu an phura misual ho chu film kur le in dipaka le atula chu an check veka an silfen phel sakin engma an pairuk lawa wang chuan an kaltira dipaka pona voi khatna na hlo chu la ve in atula chuan a in lo na bula in ruaka chuan hruain ta hian in pui fanau te i om pui thei to ang ti in a hrila dipaka po hlim ve hle in an pui fanau te chu in nuam ve pa nga ya a om pui theya rakhi ipon in pa ngai tak an nei ta ka chuan a hna chu bansan tum to in an chung kwa po an hlim ve hri khop mai an dipaka le atul chu in komen atul chu an box pakhat poisa dana karu chuaka in ina ka da tha suma tam ema wangin kanin semdonia kan puta bula sum kan tok ti in kan hrilanga ti chuan mi hosa kan ni ve mai ka thian tlap lama i mu te kha ila hria em kha mi ten khan ruah man na kan siama kan company ro kan tu mi lo tel ve anga yang ti in a soma dipaka chuan adu lo thuwa changin dik taka tho chu bak poisa adu lo thuwa hrila atula chuan thlem ngat ngatin anin sual buaya atula chuan sumi nei lowa wangin inupui post parani pha kha in ngai tu haroti in a hrila a thlem na sat ema wang chuan a ril ru min thein an company chu rokan tumle ta ani atula le dipaka chuan ruam man na siamin an company poisa chu ruk chu an tuma ni masela an chet mai in atul chu suam mangten an kapa ka phlum halin dipak ero ahima an pune na chuan thil thlen dan hrilin an pu chuan a bungrua kha anu pui hne na lova peroti in a hrila dipak chuan pe in anu pui chuan a chana lo zota dipak chuan a thi ti bak soi tur dang hre lovin an hna hi a hlo om ve khop mai an dipak chuan atula box da kha hre chuakin a zong na savio maya reilova mu chuakin anu pui hne na hril atuma anu pui pon a hna ban san ma chuan va thok le in mi pa ma chuan a lam le a buena tokin an chai dana chuan a lung oi lova rakhi chuan an boss ne na hrilin an boss chuan nga ma alo ngai lova rakhi chuan a hna chu ban san makin anin lama chuan a hota ani
Andi paka chuan anu pui ne na atula box su mu in he bo ma hian a khatin poisa a oma a honnan chabi chi kan ma mo to chabi chu kan office atangin karon la chuakang engpo thleng se he box nen hian nun bul kan tran theyang ti in a hrila anu pui chuan ita na hlo omang tia changin dipak ero chuan a poi hlei nem sum kan nei chuan nun nuam zok in nei theyang ti in a hrila an office lama chuan chabi la ka a rem chuan rok nga la tumbok Dipak chuan an office su panin a hlo chuan pu hne na adil le a an pu chuan hlo lak turin ei hri lo tia lo hrokin chuak ngal tur chuan a hrila dipak a chuan ka hlo min pek ma chu ka chuk lawang tia changin an buaya chabi po chu ruk tumin a ke ya ka ania dipak a chuan an boss su silaya tinin chabi chu a ruwa room pakhata chuan lutin ventilation atang chuan a chuaka tlan chhiat a tumlai chuan ka ni in dipak chuan ka plum ta ani Dipak bungrua chuan an in thlengin rakhi chuan a pasala thi ti a hrethiam ha la box hong theilovin chabi kha dipak an a thom nokara a daruwa a fanu nen chuan an kholama hole in bek khatin sum an kola an in chu thlengin sum nei tro ma se an lim chuang lova sum tam tak hian limna alo thlen lo ti chu a hrethiam ve ta ani